Tlangau channel clear tu zong song te in safa in chi bai le vek ule tunlai Bollywood star Sushant Singh Rajput a thina chuan mitit mai apui apangin binbar khai tlang hle meya a thi nu karal nu po in a chanchin le a thi dan chungchang te kan ngai ven ala re chuang lo a thi dan le a thi chana po a thuleng wak atam hle a dik ber po thler thiam har em a heti la hian final postmortem report po police lamin an dong to a chu postmortem report chu kan ron clear ho masadon ani final postmortem report a chuan Sushant Singh a thi chan chu in ok lum nge ani a ataksa kuthlang na nu ma emo midang enroll theina om engma nu ma mu ani lo ti in doctor panga in an mingan zia nana news report a te po Sushant Singh a thi na chu postmortem atanga lan dan chuan mani in thlum nge ani thil fel hlel le midang enroll ve no om nu ma le fin fia na reng reng om lo an ti ani Soidan tam taka Sushant Singh manager Lui Dishan Salian thi na le Sushant Singh thi na te hi in kung kai tlat ani an ti po chu pai thak an nge a Disha Salian hi Uday Singh Gauria Talent Management Company a thok chin ani a report in a tarlan dan chuan Sushant Singh nen hian voi ni khatpa kanin mulo ni nan soibok heti la hian police se chuan mi sang mi som ni pathum te hena changin Sushant Singh a thina bawra ka hian statement la to in chungzinga langsar zwal te chu apa le afarnu pathum te a chartered accountant Sanjay Sridhar te a creative manager le a chian chatak Siddharth Pithani te a chachum tu Mod Shaikh te a manager te le hengba ka hian Riya Chakraborty Sushant Singh a bial nu nia an ngai te le midang te po an telani report ta tarlan dan chuan Sushant Singh a thina building CCTV camera po check ni in Sushant Singh a ui po dam thatakin ain o lumna room le lama mu ania Sushant Singh a thi thu hian June Sompali Khan arangin India ram pumatuam vela arwang thlana po hian heng Bollywood celebrities Shraddha Kapoor Kriti Sanson Riya Chakraborty Mukesh Chabra Jackie Banghani Vivek Oberoi le midang tlem te antel ve ani heti live vek hian Sushant Singh a psychiatrist Kesari Chavda chuan Sushant Singh a khan abial nu hlui an kita nena anin chenna chu alana hle a inchira hei hian aril ru alwana sachin thu asoya Kesari chuan belzelin Sushant Singh a kha ahmangai na lama athwang lu tuk bik lawa angai zong dang te khin chuan an gitai khan ahmangai bika anin chen kha Sushant Singh a chuan shi omati in na takina oma aril ru hliamina oma inchirina khatta ani ati nge Kesari chuan Sushant Singh a kha zan muthar satmi ani a amut ma in engemo makpui ngai tua ching mi ani a aril ru le athwa kha achol ngai me ulawani atibok heng mei pia lama hian Kesari Sushant Singh a psychiatrist chuan Sushant Singh a chu abial nuthar Riya Chakraborty omdana chuan alung oilova anin ngai zona chuan hlimna ahmulo ni na soibok heti la hian Sushant Singh a bial nu Riya Chakraborty chu police in thuzot fe indar kar kwala yan shenga Riya Chakraborty chuan November a in nei an tum thu te nima sela ni reivak lo liam ta khan Sushant Singh a mi zia atei thelo awanga anin chen thu te avuina huna po Sushant Singh a chung te chuan telve an phallwa local ve lo tura an ti thu te asoi nge heng song kara hian film director Shamik Maulik chuan Sushant Singh a zinkong le Bollywood boruak chop tak chungchang chu film a siam tur thu asoi ve boka June Sompali a Sushant Singh a thina khan India film industry chu abar khai hle a he thina thlen tu zinga hian Bollywood chunga nepotism huar tak chuan mo pu a hlo hle a athi achanga kar pu aral ma in film director Shamik hian Sushant Singh a thi dan le anun kong te chu film a siamin a film mingatan suicide or murder a star was lost mizo tong chuan arsilian her liam ta ti avwa director Shamik chuan Sushant Singh a film jin kong mei ba ka Bollywood chunga indu sakna hlei luak le chung ko background le cha du saktu nei velo talet nei chasi te tana thil ti ahar sat zia te chu tarlan tel atum ni na soibok
Director Shamik chuan he film siam tum chan chu Bollywood chunga indu sakna hlei luak tak tam lu tuk chu puan chua a tok tir du wang ni na soi boka he athu soi hi chun zomin hetianga thil ten om tak ti kwal vel chin te hi ti chhiat vek ka duwa he ka film siam hian Sushant Singh chunga an thil ti diklo zong zong te aron tar lang vek dona khanaw kha anun na latura ti lui ania a film chan na nge tura changte a ban tir ni in kha thil kha ti lo thei lo din huna an din tir ani a ti piap piap mei he thina hian mi chi sang sanga ngong na tak tak nein Sushant Singh fan mi pano pang pakhat Lodipur kho a kumsom mi lekpo he thua shat mu hian a in tilum ve ngalani report na tarlan danin he no pangte hi Sushant Singh thina chuan a chong hle a athi theilo Sushant Singh athi theilo tina phun mol mol renga he no pangte hian a in ti hlum ma zan hian Sushant Singh film MS Dhoni The Untold Story chu enin heminu hian no pangte hi room pakhata kalin he muna hian a in ok lum ta ani achung de chuan chutia rei tak chung room a in khung chu an ngai a thalawa chu room kongkhar chu ti chia in no pangin khailai chu an huta ni police chuan he thil thleng hi chui ngalin report tarlana chuan he no pangkum somi hi Sushant Singh thina awang hian aril ruana hleya hetiang thil rap thak tak hi atita nin an ziaka a in khai maluk hian anu le pate nena mishing hi shuya anin khai hian an thi thei tak tak le tak tak lote azot fau nin an soi Bollywood actress Anushka Sharma chuan a experience atanga soin mi zong in nepotism chungchang hi an soina sa hlea ma se ke mai ro chuan he thil hi a thlen ka shevelem lo mi zong hian jin kong shan cheu kan neya in na thoa I cha ni chuan I thora lo mu in na tho puya an som zelang che pon lammi ni chungin nepotism hi ke chuan ka tong ve lo atibok Bollywood film siam tu Sudhir Mishra chuan Sushant Singh chungchang thuthang hi apom puya Star Kids te chuan du sakbik na an lo dong ani pon lammi tan chan mun siam na adal lo ni na sia self-made star tam takan omve bok thu asoi ba ka Star Kids Alia Bhatt le Ranveer Kapoor ngat phei chu an talent a Bollywood chung komi an ni wang reng po ni lo hian hedin hun hi an phu ve hlia thawani ati Ole khati zong kha Sushant Singh Rajput thina chungchanga thuthar tle ma zong kan ron tarlan le theite chu ni a kan thuron soita ka changa kan ngai dan te comment lama soile chewila thuthar ngai nom le bengwar thak zok nen kan ron le thua yang chumi ma chuan in zawain mangcha mutui le vek ule